Vawiini hi ni 26 inrinni 2021 a nia tunah hian Central yma office ah kan awm a ah disaster committee ten hnatlang kan nei a chuan hei hetah hian hnuai lamah hian a nia chuan hei khawl hlui te pawh a awm a ni hetah hian press a an hman thin khawl hlui chuan hei hetah hian generator lo awm bawk a saw lampangah sawn building sak mek a nia chuan hei chhungah kan luh chuan tah helmet te hrui te hetah carabiner te figure of eight awm teuh mai mic te nen chuan helai vel ho hi chu a la thar tha hlawm khawp mai chuan helama kan luh hian helamah hian library a lo awm a lehkhabu pawh awm nual mai chuan helai hian social welfare department hei hi engti kum nge aw nuai 24 leh 70 daih a ni eh 2018 daih tawh check a lo awm a hei hetah pawh hian eh hei trophy te pawh awm teuh mai eng eng nge inziak ni Delhi Kalan Delhi tih te a chiang bik chiah lo. Hetah pawh hian pakhat a lo awm bawk a hei hmu thei ang aw chuan he lamah pawh hian hei eng eng emaw stock na nia thutthleng te pawh a awm a awm teuh mai he lampang hi. Chuan nakinah saw lampang a sawn an kal ang a hei helaiah hian helai pawh hian eng nge awm aw tah pawh hi lehkhabu a awm teuh mai hei lehkhabu te chuan suah dur te pawh tangkai thin a ni chuan ahh oxygen tank te pawh a awm a. Awm teuh mai locker te awm a eng rawh chuan heng hi chu tang hian an chhuah leh chuan a thlalak hlui te pawh awm teuh mai hei lamah hian choka a awm a. Choka chu kan let phei chuan helai chuan hmeichhia mipa hei hi zun in a mawni le aw zun in nih hi umm fel fai khawp mai chuan helaiah hian central yma hruaitute. Tih lo inziak a hei thui khawp mai sangkhat zakua 35 atangin tin awm tha char char a hetah ruk nga hetah ten saw lamah sawn 2019 atanga hnih khat Vanlalruata president tih lo inziak a chuan helamah hian sangkhat zakua 35 ah chuan Reverend L Evans president a nia. Pi Zai kha Vice President a nia, Chawpa Sena General Secretary, Assistant Secretary hi Vankhuma, Treasurer hi Zorema, Zorema pa Reverend Edwards, Financial Secretary in la neih lo ni helai kum hi chuan 1945 thleng hian e ni lo ngarawh aw li li nga aw li nga thleng hian Financial Financial Secretary an awm lo a nih hi. Helaiah hian office bay areas room a lo awm a, hetah he lamah hian hian office Zuali tih te Madawnga kan ziak a, kan hnatlana lai tak chu chaw lamah sawn a nia a Pu Petera pawh buai khawp mai a. Enge i siam a Pu Peter? Hei waterproof a ni hi. Aw tuk tukverh kha umm. Aw tui a lut a ngal chen chen a dai tur hi a awm thin a. Aw tui ber tur hi ngai a. Aw life jacket nena rik duh deuh rup hi ngai thin a tunah chuan hei siam tha ta. Siam tha ta aw ruah pui tai ruah pui van awm ang tur te. A zia tur a ngai ang. Zia tur a ngai ang. Helai hian kan lawng a awm a ni. A tangkai thei khawp mai a hemi hi tunah hian hei tihian an dah rih a kan thlep fel leh dawn a an siam tha dawn a kan in hriat darh vel ni vawiin chu. Helai hian kan han lut leh lawk anga hei lawng pump na ania aw chuan hei tha khawp mai light te horn chuan hetah hian aw a awm teuh mai sound lampang thil te nen central yma store room tih na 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 chu a inpawlh tha khawp mai chuan hei hi thir chai cheh kan ti mai a Manzan thuampuiah khan kan hmang tangkai khawp mai a hei ka kut atang hian a len zia chu hriat thiam theih mai ang chu pui khawp mai kan hmang tangkai hei chuan silpaulin te volleyball net te chuan hei life jacket te lo awm nuai a horn te pawh tam a ahh pipe te a awm a flag te he hei hrui pakhat chu a awm helamah hian a bei nasa khawp mai pu Petera pawh chhak lampang hian sa mek a hei hnathawk tlem an lo awm a he lama kal chuan hei hetah hian store room dang a lo awm a ni tam khawp mai T_V hlui pahnih a lo awm a gas bur te pawh hi man khawm a ni a hengtiang ho hi chuan umm aw hei hemi kuang hi chu an hmang tawh chiah lo aniang tiang chi hi chu pahnih chu a awm a tha vak tawh lo thil dah that nan te kan hmang a chuan aw hei hi. Hei hi pui khawp mai mihring kham vela tla ah lak chhuah har tawh si ang chi kha hemi chungah hian dah a inpawh chhoh nan hman tur atana dah a ni a hruai hruai tluang hlang tih a ni e hei. Uaime naupa tam hle mai a chuan sawtah sawn a buk tling lo thil bukna buk tling lo lo awm a ni e ruat tha maw umm ka ti chhin vel. Tah hian OB room lo awm a. OB room a nia. Light te khan on vel a. Hei Pu BK kha hrilh tih sawi tir rawh kha Pu BK khan a hre vek an thutna a awm ang maw? Kei chu ka hre lo khawnge Pu VL a thut thin maw? I lo nge? Aw Pu Chhuantea khawnge thut thin te ka hre lutuk lo va. Hei tuna lukhum hi model veng fela lukhum an lak chho a nia. Model veng fela maw Lalnun fela model veng aw chumi ta an lak chho chu nia. A tha khawp mai keini chuan han khum dawn chin ila hei kan khum tawh lo ani chu a tawk a tawk chiah chiah aw model veng fela chuan a tawk leh pek khawp a tin a awm teng thei a. A sa khawp mai a hei Khalai kha zunin an mawn le. Aw hei hi. An si ve re re. Committee room a ni nghal ti hian. E committee e executive. E e ti hian luh phei daih thei ni maw. Aw conference hall ve deuh rauh. A ni hi. Sial dawn ve. Tlang nghal. Umm. Hetah hian cross te a lo awm a. Aw. A nalh khawp mai a tawrh hei a design pawh. Lawk aw. Eh lawk aw President, Vice President, Treasurer. He lampangah hian GS Assistant Secretary Financial. Chuan enge khi khi eng lo vel hi lawk aw. Hei hi CCTV pawh a awm. Pawimawh khawp mai. SRS room ani hei choka hei la hei sang zuala pawh lang tur tur mai hei hi khitah parking hei hi office hei hi hei hi hei SRS room tho a la ni khitah maw chuan khan luh thlakna kha a ni mai a tawrh luh thlakna kha a ni mai a tihian lo ti ve char char a hei hemi hmang hian hmanah central yma office rawk tih vel te pawh kha SRS rawk tih te pawh kha aw awlsam takin hei ta tang hian rawn lut a ni. Hei heta tang hian thlang lampang atang hian maw rawn ti nasa lutuk a tin a hmuh veleh khan an inkhup leh vel a maw dawhkanah hian vawi khat chu tla bawk a hetlai hian cctv tuna englo hi rawn tih chhiat a tum a an tla leh vel a tikhan. Pui hle mai a khi khi khawi atanga dawn te nge ni hlawm ang le tawh Ka hre lo khi ti lampang chu. Zahawm khawp mai hei. Off leh phawt ang. Off vek angai tawh light hi chu. Khawi tawngin chak e ha. Alibaba. Rawn thleng ve nawlh hei Alibaba mahse theih tawh lo leh nghal tunah chuan. Hei hi. Aman ai to in lo an lei kha ka ka tah han text kha tawi tawh lo. Life jacket in ni nghah la mahse nga hnung lampang ami chu kan phel rih a, a hma lampang chu lo awm a tiraw hei dup al al mai. Lo awm e hei ta Come on ti lang chin teh. Tian ni mai a. Hei heta in chhungah hian. A hei eng eng nge niang a chhung a awm hi aw tihian life jacket a ni nghal a mahse ahh life jacket hman a ngaih loh chuan hei hi kan phelh a chuan tian eng eng emaw hetah te set te kan dah a. Sah dah tu vai nih lo fahran. Chuan. An dah lut ding aw bawng nge. Khawp mai hei hnungah pawh Central yma tih inziak a. Hei hi building thar tur mi a. Aw tuna ai kha chu ti leh dawn a. Parking an ti leh daih saw saw tuna saw maw. Khawiah? E he pian mi haw a a a. La ve nual a mahse ka la mumal lutuk lo maw. An sawi fiah teh a kilo newton in ziak ho te nen khan khawi ka lo dang hi chu. Khawi ka lo laksak ang che lo ka lo englo ang che lo sawi fiah Ai nangman nangman i sawi thiam. E saw. Arsa pawh va la rawh. Lawk aw. Heng ho hi a thar. A kilo newton eng zat chu nge ni hlawm? Kilo newton 24. 24 aw. Hei a pawl hi 24 a nia heng ho hi. Nang deuh tho lo maw chutiang chuan helam pang lehlam a awm em? Aw 22. A 22 tlemin hniam deuh mahse rin tlak tho. Rin tlak. A heng a nge dang. Hei hemi hi nge kha i Kilo newton. Full body harness. Chu chhuat a saw awm. E e chhuat a saw awm. Aw full body. Hei nge hei nge. Hei 24. Ni ta. E full body tho maw. Full body khawi mi nge mawni tawh hei hi. Body ho ani hei double hei single single hi tam ani hi pakhat hnih thum li hei tam ani hi puli lam pang chu kan hausa khawp mai a road leh mi tel hi kan hausa bawk hei. Aw mess mess eh vawiin chu arsa arsa leh thingpui ni tawp mai tui dawn e. Thil ama fitness te chu ran hlem a comment hi ka ngai tha chiang amaw tawngkam lo thiam lutuk amaw. A thiam lo mai. Generator a chhuk in lo lawn kha maw. Tunah hian miten glove ah an chantir dawn a ni. Modify. Modify. Kan en chin ang. A chhungah hian Pu Peter eng eng maw an hman? E hei sipai kawmawl chhah leh aw leather pangai pan deuh a nih hi an dah hei satlang tur chu lo ni lo a nih hi. Nia tha khawp mai. Tunah hian Pu Petera'n lehkha cheih hrui hlu mek a la zut dawn a. Darthlang ke in kan zut dawn sagu nen. Pui rem rem em tawh. Hei dawk leh si nge. A dawk leh vaih chuan a pawi miau ang. Tunah hian Pu Petera'n hrui siam fel dawn a kan kawi dawn a, hei a buai hlauh mai a, a sei ang reng si hei ti hian fel fai deuhin kan han hlum phawt ang a, chuan tha deuhin kan kawi dawn a ni. I lehkha cheih hrui chu va pui ve a. E khai hei a rinawm dawn khawp mai. Lehkha chaih pawh khitah han chhiah se a han lawn ngam dawn a hrui hmang hian a lawn chilh ngam dawn. Aw pu Ruata sam an tih. A hetah e Ruata he lampangah a ning deuh hlek tawh a ka coil risk dawn a tia. I hmanhmawh lo maw le. A ka duh a in la sei a. Ka buai dawn tuna A buai dawn tlat. Ka dik lo. An phelh a, hei hetah hian kan hlum that lai kha ania, a inhlum tha lai kha a theih tawh a ring a hei aw eng emaw an dawn ni aw buai lo ang a tia ka lo thlir zel ang. Eh sticker. Sticker. Reflector ni nghal tawh. Tha khawp mai.